Now, dear Lord, as we pray, take our hearts and minds far away from the hun hút tập minisum ni atang minisum thun về tối về Pathian tu sang khắc na na han lan tu chen su krisam in kan som se ne với này hiện Pathian tu sa tối tiền ngày khắc khẩu na kan ne na chúng mình tu ra tan son enge bùi ron khan so ti chuan tum lai thilawmzia ti kan soi do na ne te ko pole ka ton romi tenana bung ale ka ton akan bung som tum chang som phara chung tunai thilawmzia in theta wang le muhin te tho har ahun to tak zet ani tin theta wang chu chu ka soi ne kan rin ti lai khan kan san dam ni chu angai ta sok sia voi ne hian kan rin ti lai kan san dam ni chu angai to sok tak zet zeta chu wangin kan tunai thilawmzia kan hret che ni apoi mo e mane tunai thilawmzia hret che no wanga boral ta tam tak anom chung chu bible tang kan zir ho lenga chu bain kan boral ve ro na tur tan Pathian in engkim mai minong roman saka chu chu khange kan mu thei kan ti chuan he ale khabu thiang nim bible la hian kan mu thei ne he bible kan nei hi atu em ema asan chu he hian min kong thalo laka min venga kong dik min ko mu thei zel ane ora tunai thilawmzia ti kan soi main thalo thenim de la ngoi để mình lối sinh về trong trận nào này thôi này mình hmaangaitu kan pa và mình kan lo me với nia tu nói thilawmzia apoi hriat chen apoi mo zia kan zera udo na toi te in ikharau theni min on puyam che hriat fe ten ten min pet chawam che iso min kan di le amen ore tu nói thilawmzia kan hriat chen apoi mo em na te han ngaihtuah masaela tu nói thilawmzia kan hriat chen na chuan malam huna ta na engte invent tu nge ti le với này hiện tình cái nông thì cần phát triển cái đó nó vậy school nó bằng chu anh exam hun tu anh phát triển là theih na makara mai khian kar le khian exam này to na anh tu nói thilawmzia chu enge ti jon exam tur ta na impose sai kha ne exam tur kha a hriat lo chuan le ka sian na chang a hrelo wanga a in fiam mai menga a fail pha do na ne chu wangin a pass ten tur chuan a tu nói thilawmzia a hriat angai ne chu tiang booking ke ni po voi ne hian kan tunai thilawmzia kan hriat chen angaya chu kan tunai thilawmzia kan hriat fiat thiam thenan hun thumin karon soi do na ne nova hun tang le ter ka pola le voi nia 21st century om te tan kan tunai thilawmzia hi eng tenga hriat chen poimo nge ani ti history tang zerna kan nei do na ne ore nawa chanchin chu khong kan mu thei kan di chuan genesis bunga cha som thuma tang bung som thleng khan nawa chanchin chung kan mu theya ti chuan bung ruk chang katanga chang sari kan chiar chuan Pathian ina afa te atlan te chuan mihring fanu te chu mel tha an te nu puya an nei anin thla pon noi a Pathian an na po om to lovin an ngai to na zong te po chu sual clearin alo khata Genesis bung ruk chang ru ba chuan Pathian nge po chu a mihring siam te awangin a in chhir hiar ani ti kan mu the ne chuan Pathian meu po in chhir khapa an nung ani chuan an nun chu a kholowin a top le tina ani do na ne ti chuan Pathian in a mihring siam te chu tiang an ni ta ka wang chuan khovel chu tuya silfai atum ta chu tuya silfal atum na chu aruka ti mai lovin amosa bung tum chang saria kan wangin Pathian in athil ti tu te azol nei te emo arong bo tu te hrilovin eng ma atingai lo bani atia chu at takin alo thleng le ta Pathian chu na thil ti tu chu aru ka tilovin a chelo mirin om nawa kaltangin aro hriat tir ta ani ti chuan nawa chuan za le somni chung ne mai lom chu han ta chu mi chung chuan chanchin tha chu a hring nge na rin om a chan chu ngo ranga tu ringo lovin kan hma tuilien local tur tan hian Pathian in kan chandam na ata na helum tuin indiani tin aw nge yang za le somni chung ne mai rong bol na hun anaya amer su tunai rong bol tu tam garte nan soi angin rong bol tu lo cham ter ani antiani no ya no ni za thina kum za le somni chunga anu pui fanau te ti lo tu ma han roi lut te lo khachu kong le lam tak chuan
i a lo cham ve chiang le in kria mai ro chu nova hi midam takina an soi angin mi lo cham ka ti ve lawa kho vela mi lo tling ver te singa ka chiar ve tlat mai eng wange ti chuan rong bol tu tam tak te tharau bo tam tak an mana ti chuan baptisma ta po an san tira bigena mi tam tak an throilu ta mai ro chu an nu pui fanau ti ai ro an throilu thelo bane pasal tam tak chu an fa te zungol vai te an nia zule sa chena ko vel lama kun mang an nia ni an ni ero chu pasal fel tak that tak an ne midang baptisma an pe a kau thana te po kan seng lu sa ma se anin chung khur ero chu milam biang nei ang mai ani le loi se ne chu tiang te ka ngai to chuan nova chuan pon lam mi chu la lu do ma sela ama in chung khur nge mai kha tui lian atanga chan dam theina longa a hro lu the kha tu ka mi lo thing rong bol tu ke chuan hriat ka nei lem lo ani zo ka ne chu vai no hi ka ngai sanga ama anga mani chung khur in chung kwa mani chung ka members te tel hro lu the tura tanak atana ka zerlai ka da khang thatak ani ti kha nawa chan chin tang hin kan sai tu bok ani ole ti chon nawa chu an tunai thilom zia a chuan an chan dam na turata na long tu kha ani ta ne chu van khata kha in nawa khan a kha chu pathian ka ring alom ti in long kha tu te lo sela kha tu lian tang khan chan dam ani angam ani don no pani a baural ve don ani chu pathian arin na chu atakin along tu na khan aron telanga chu chuan chan dam na a thlen ta ani eden sual bo sen atanga kan chan dam na chu isu krista chau a oma a mai ro chu kha sual tui lian sual ti fain turtana tui lian atanga chan dam na ro chu long tu kha ani ve khat mai ne chu vain an tunla thilom je chu khovel sur bol lo tak atanga chan dam thai tura long tu kha ani awangin an tulai thilom je thalo tu sual takin an omani pathian an na pon nei to lawani ti thalawa nuam takala om hau ti tan chuan atopa boral der na an thanga dawale a chul kwa te chau ki ro chu chandam an mero ban chu bang chuan enge poimo ta ber te chon an tung lai thilom se a fetche a poimo e mane ore tir ko pola hun la han chui ta lokela ro mi tenana de ko pole ka to ni korin kho atanga thonania edi somga pasai somga pariat borvela je ani ani isu krista vana ngaihtuah atir kauten temeng azir tirtena kaukhanan en kol hun lai athang du hun lai ka ania ama ero chu a historical background achon judami te kan an khen be tak isu ka an be sai an hala em mesi ani ti ka an pom du tat lovane an ring du lova awm dan te athia thaure ni ti te an thria ti chuan I gate khan veng tu te hen po an tham nge ani kha chu wangin an mu hil gatata isua ka mesi ani ti rin du na tang kan an mu hila chu wangin tir ko bola khan le kha chu ta mi te ti meng ro ma te po ani chu tir ko pol le kha thon hi ka Pathian ro mi te na le kha thona an chira anin pass chong zel thin ne ti kha kan hriat thiam a pui mo bok ani ti chuan he a le kha thon hi an mu thil derna tanga lo har a an khen be ta isu ka an na le mesia ani ti kha ring turin tir ka pola hian asom tak me bok ani amai ro su kha mi te khan an zom tak chuang lo bane an ri chega voi ni tlengian ju da kul muk tam tak ta chuan an khen be tak isu ka mesia ani ti pom du na an nei chuang lo ani ti ani chu wangin an tunai thilom je chu enge an khen be tak isu ka mesi ani ti rin kha ani mai ne ti chuan jana bung thum chan sam proga chan pathianin khawela hmangaya apa pamal nei chuna pe tu po aringa pe an boral wa chan damani the nan ti je kan buwa chu apa pa apek chu an rin thene tur chuan enge an ti masak ngai ra an rejected an no ta si chuan an ring lo ti na ania an rin lo chuan enge ni yang antan khwa war thoi do no tina ani chu wangin tir ka pola hian a hun lai po hian isu hi lo kal che to ni ti hi apai se ka ta chu wangin eting eti khat thesalon ka je ga chuan ke ni nungdam alom ti hian mu hil to ta chu kan le khak top lo wang ati ani
keini ateni ama kha in share telani nung dama isu khapu atum khop mai chutiang khopanun anai to wangin mi te khari isu an khen beta ka me se ni ti an ring lo wanga an boral de rang ti alo wangin hele khaton ni rong mi ten hena juda omte kan ti mem chu Pathian fa in ti ta na athon ta ni chu wangin hele khaton ni kan tum nai thil awmzia atana zirla thatak mani sela athon chan atum tak chu khang mi te na mesia isu an khen be kha mesia nge ni ti an rin thena tur ta na le khathon poimo tak ani ti kha kan hriat chen apoimo em bok ani ti chon kan tunai thil awmzia lut kai ta la 21st century om te tan hian han en beta ila enge kan tunai thil awmzia chu ni beta ang le tir ka pola paise ang buk hian voin ni hin isu krista local ena kan hak le thaba isu hi local trap to ni ti an soi thena man tang to in a local don to ni dar so pakale mini som nga pakwa ni to mini som ni to som pani ni local don ti ten mitam berin sermon na an mangfini ma se voini thleng alarong kal chuang no bane mathai bung suni pali kan sia thak chuan isu nan tinge ti kalau kal le don a chuan chu ting khadeng chu athleng chu ting khadeng chu athleng anga tia alo kal le hun tur atil thleng tur zong zong chu athleng fam kim vek to a ala thleng lo ber chu alo kal le na ani ma se chu alo soi to zong zong thleng fam kim ni alo kal le na in ka ra yan thil thleng tu isun ni ti ko pola manga soi chu enge kan ti chuan dan bo chepa alo lan angai masa ani chu chu khang yan mu thei kan ti chuan di Thessalonica thon hi bung ni chang tuma tanga chang ko kan sia chuan dan bo chepa alo lan set lo chuan chu mi ni chu alo thleng lo wang ati ani chu dan bo chepa chu nenge ron ti don athil ti theina achin chena ni chu khovel mi song songte set lui ti le ti lui ti nan hon alaron mang don ani athil ti theina nung bararon man hun tu chu enge ti chuan Pathian in afat achin chena ni ang bokin ani point chin chena ni ani be a chu achin chena ni chu set lui ti ala tum don ani ola news kan share lo ani point YouTube te po kan en training karenga YouTube a chuan enge kan mu thei ti chuan tun lai sanchin lar ber chu Sunday lo ani thak mai ne khateng Sunday YouTube a khan no enula Sunday lo ti halo tai kula atam me en se no kapim mitam taken an soi ne khateng a soi tu te kha tu teng en ni 7 day em ni an ni lo Sunday ring tu perfect an ni ya athen pe chu Christian ni lo an hier zo ka ne tunal chaman national Sunday lo puang don an tia atam me mai ne tunaya an hot news kan ti theng chu ani chu wain kan hun tuna hen setana hian afa te achin chena ni chu nikina khovel mi te alaron se loi tir dona tu pona kan huangin he America hi dragon changin ala tonga sakol lem chu chibai alaron buk tir dona ne chu huna hian chu huna chuan tu ni kan cheng mega chu wangin tu hen abul kan tana kan tunai thilom je hi kan hriat chen angai em ane America beram anga nem ki pahi nei hi dragon tonga atong ahun chep to a alo tong chep to ane chu chu tunai kan impo se anga ya he athu charum ken tu hi enge kan ti suan Sunday lo national Sunday lo anga international Sunday lo hi aloran po thoi do ani chu chu voina kan tunai thilom je ane mase chu mi wa chu enge kan ti tu kan nawin kan thabar tu rem ni rove kan tong try tamanga Bible kan zir tamanga Pathian in ven him tu thatak mai min pe a he lekhabu mang hian eng tia ti tu nge ti eng kim Pathian min no phil lok sa fek ane kan tong try tam chuan he harsana hi kan pumpel thei don ani awmzia chu kan tong don lo ni rovin kan tonga poison takin kam par thang thei don ani kan tunai thilom zia tana poimo ber chu nge kan ti chuan thu pon bungi chang soma chuan I tor tu te lau su thi thengin din amin na omro ti chuan nun na lukum ka pe am che ti hi ani thi thenga nun na lukum kan rin om chuan nun na lukum kan chang the don ani tu ten nge nun na lukum chu changang thi thenga rin om te ani chuwain kan tunai thilom je kan hriat chena thi thenga rin om thei tura kan in po se ya Isu Krista su kan nei angai tak meu meu ani Isu Krista kan nu na hen ro chen to chuan thi thengin kan rin om the to don ani Isu Krista nei tu te chuan eng har sanam ma an nei to lova athu pek te anno zom do thin ani chuwangin Isu ring hi ato gani kan rin phot chuan eng poti ila tiang chi
mani le mani in thiam chom dam chi kha Pathian tan te phung atling lova chuan Isu Krista kan ring tak setani chuan entinge zohana chuan te rimna chu thil ti te lovina thiani aro ti ve a chuwangin novakhan Isu ka ringa lom Pathian ka ringa lom tin long khatu lo sala atamanga ngai to chen ngai khop mai chuwangin kan rinna chu kan thil ti a hian alang chu ngei to rane kan hmangai te chu kan hmangai se chu kan che atang kan tilam thin ang khan Isu min hmangaya Pathian min hmangai em lom tin awila ma se min hmangai zia tarlan na si lo sela kan pom thengem ti chuan ka pom thelo bane ma se voini hin Pathian min hmangai tak se dani ti hi za mai ni lovin za sang khat lai te pon ni zong chu in ka pom ani engwange min hmangai se su ti lan nan Calvary cross suan nei mi alo Isu Krista chu nang le ke so na wangin min pek mi awangin kan ti masat ma hawin ama zo ken mi ram pek awangin chu athil ti ahmangai na lan ti na atan chuan Pathian in khole ahmangai tak se nei ti za in kan pom ngam ta ani chu wangin kan thil ti a hian kan rina chu alang ngai ni voine hian kan tuna thilom sia kan hre chen ngai Pathian min hmangai sia kan hria kan hun a mor towa he Bible a hian enge ro thing dong ti te mi shil click chapa chu min thil shil zong chu voine hian nang le hian kan chera kan ngai to chian apoi mo emane itu na thilom sia e chet velo chuan engtian nun tum nge ti ishelawanga chuan boral te na a thlen thei don che ani no hun nai an tu na thilom sia ang shelo awanga an boral fek ang khan u voine mi te hi kan tu na thilom sia kan shelo chuan kan na boral fek ve nge yang ma se chu Pathian in aphal lo awangin Bible a hian kan tu na thilom sia kan hriat chen te na turin engkim mino khila chu athu mino khil sa chu a thona liam te lovin voine hian nang le kein chirela kan tu na thilom sia hriat cheng turin Pathian in a tong traila atan puna dirin engtinge voine hen kanunang engtinge phanam ka panang ti kan hriat chen te na turin a chak na tharui I vuan tatang u chu te ni lo chuan kan boral de ni a thleng ve mai palange tuna thilom sia kan hriata he khove hun mor to taka hian I setena na thil ti thena to pa mang chep to ni ti kan hriata hin eng te au tu nge ngoi rengin Bible kan share do nam ni jelove ek na pu kan thok theya zirna pu kan theya missionary pu kan kal theya eng pu kan ti pa thei ni amai ro su eng kima kan thinunga Pathian da ma saberila Pathian ronchum selin ti ira Pathian du ro zong ti lo ngamila Pathian du zong su thina tur poni sela poison taka kan ti ngam chuan chuan thi thangarin omna min pe nga tichong kan tuna thilom zia hian hriat fe na finna min pe nga Pathian ta na poison na kan lo nei thei pha do na ne sewan engkima Pathian a sabera da zelin adu darang zong kan da kan nun kan man zel chuan engte ko pahar sana po lo thleng sela Pathianin min pui turin vana khian vanter ko share sen lo anei ti kan hriat chen apoi moa zuwa vanter ko share se lo te mang thei tur chuan nang le ke hian atana kan rin oma ama chu kan hmangai leta athu pek te kan zom ve angai ani zohana chuan tinge te athu pek te zom silova ama ka hmangai ti tu chu mi to thei ani ama athu ta ko omlo ati ani chuwain athu pek te zom silova ka hmangai kan ti su mi to thei ni na mi tot mang reng wang man ka don siro wangin voinia kan tu na thilom je he kan hriat chen angai ni kan tu na thilom je kan nu na kan tu na thilom je te kan Christian na kan tu na thilom je te kan khovel boro kalvel mega kan tu na thilom je te le kan Pathian thu kal dan manga kan tu na thilom je te kan kau rani neng kol na kan tu na thilom je te zong kan hriat chena kan hriat fia thei chuan eng ma buanom lovin kan mala harchana thleng tura hian Pathian changna ringin engkim kan ton tang thei don ani ti ka voinia hian kan hriat chen apoi mo em ane kan tu na thilom zia kan hriat chen thena turin Pathian mal mi som se ti ka tong traina ania ka soita kan khan minisom thum sum lekin eng ma detailing kan in rilfia man don nova amar chu voini kan thu soya tang hian kan tu na thilom je hi kan chut chen apoi mo tak sedani nova hun nai mi te khangai to letin te ka pola hun lai mi te khangai to letin voini kan hun hi I chui chiam o te ka pola hun lai khanan tu na thilom se am thret du miau ro awang khan ania edi samthum ne pali kan Stephen apo ka andeng rum ta deya ingwange Messi kha
Isu kami se di tian tin dulu vain an tunai tilom se kan pom du kat dawa vangin Pathian nol hial an lo ni kha ju thami te khan chu wangin voinia nawa te hunanga kan bawra lo nan le ju thami te nga not kan ni lo nan le kan bawral vel the lo na turin tunai tilom se hi chenga Pathian du dana kan om chau the na turin Pathian aban tin min pe sela ama nai ti se turin atam puina chakna min rawhse Pathianin malung som sak theu rawhse amen